thir tu te in zawa in chi bei le vek ula hei tun trum chu rul lampa papuya aban vun an piai eng anga an piai pon na a hre thei lo ani a chu chu kan ron riak dawn ni a chuan thir tu te kha min la subscribe lo in awm ni chuan khawngei taka min lo subscribe zel turin karon som mol mol chu ni e a video hi a sei deuh awangin a fulin karon ti lo anga chuan a fula en du tan scripture sana khanin link karon danga ta chuan in lo ven mai don nia ole tuna I lo thlir chho tanang o min min beng har ringot mai phok to ila thin rim lo tro min rim la wa thing phang ne min ho em lo tu la ngai la hei papuya hi fiam thudu tak mai ani hmela ama po hi abula om anuam khopang hei thian thrui nga ve tok tak tak tur pani ka hruai te la ti chuan hei ta hian pakhat pek zela hom boka chuan ka han bor deuh hlek anga kan thu hriat chak khi kan thu hriat thin hi a tak tak ani rengem ti kan fin fiang hei thil mak tak mai nia mizowa hian om zen zen hi ka ring lem lo enge mo awanga narf thalo te heng hrisel nai na hrisel lo na thil awanga thil thleng hi chu om jeu jeu mai the maro chu tun tum mi hi chu adang lam tlat maya chu wangin zoram khovel hi han hriat tir ve hrim han fin fia ve hrim hi kan tumani tun huna hian le engtinge kan posi te kan thlak deuh dawn em le engti om ngei du ber anh tí ông bác mà chuột có ông ngay giống rồi ta nộp hay đó anh căn tạ rồi nè mình đâu lắm chú mà tiếng anh điều chỉnh phim bây giờ nên các cụ tất giặc to bốc yếu thì các xịt nó giàu cả tiếng nó giàu điều chỉnh phim phân nó đàn phân phải ăn nằm chân Allah mong matin ka ring na asoi ang deuh khanin rul lam khua ani a papuya hi chuan atsik ve du apiai ve du hrim hrim in omani chuan asoi ang khan rul lama ina in kal chil thei ti kha eng tik lai pon ain hong reng ani chu a huna fin fia ve du kan omani chuan engtik lai point apan thei reng ani chu Allah mong matin ka ring amer ki anan fin fia ve du anam pan fin fia ngam lo turang si su ti lo ka du zela fin fia ngam zel thil tu ti ani tlang kama soi mai kha atok lo fin fia na om nge hi thil chu abel chian dol nge sei hi chu thu na ra zela atakaran fin fia do nam pan ka put pi hi chu adol lawang ti nge yan amai pan an du chuan ran kal ve wang thei ang chu pan thei reng ani fin fia thei reng ani le tu na kan fin fia tak takang tar to ole tran tak tak main ka soyang khan min la subscribe lo in omani chuan khongai taka min lo subscribe zel turin karon som chuwa chuan like le share le comment kha in tla hung me lo in min lo ti sak anga chuan papuya hi hi engwanga om nge ani natna wang nge ni anga ti kha comment lama ron soi te wo view mo kan ti asa su van la tel si ve kan fin fia don huna hian David le dira heta hian David thu sela
thu dik hai chuang ai thlat tung na hian le ban hi in thla run oi lo helai tanga helam a mor ton le mai oh mai nen o in thla run hi ol khop maya in thla run oi lo ni chu thi sen chu kan chu tu ran lo thi sen chu kan chu tu ran lo phot mai le a ti tu te han warm up deuh hlek ro le ei a tu ru do na 012 po in ready chau tran in thla run lo tu ra ti ama berin in thla run le si chuan in thla run kha chu tangkai lo tangkai lo tor lel om kho ve ke ma ni jok min piang ti hlom du da po thing fa kha lo da bo de hlek ula rumah zong jo man je mai ang ma kan ni to lo ban po tha Afie. Amahi alam na kafie. le do te han test masa verde Ni. Mana dia puas. sok chin te i her de ngang po han om je nei lo ni mo te so ha nan de wangem ala noi mai apa mak ngai ve do te pi tha lo wang Pi de khai. Tu ti me bal thei. oh ei ti hian ala nui mai mai ania master ti ui ring khop kan ko wa mai ai chu turu ta kan am makan yo do te i pi nge mo anh à sek bor kha an no hel dewa tang chung dam le pon lam hai nang rang ani o a pon lam kha chang lam ani ngai lo ti mai thaya chang lam om chung lai ni ni kha an nami lo mo min toy mo ani e le ma pie be to le tu à pe se lan pi na sa wem junior 12 moi han ti ru lo la David lo ti bete lai la ha ei apiai tu tan po hianin bei don thlak don khop maya apiai tu ni po kong le la main thla run rum don chuwangin apiai ve du hrimin omani chuan rul lam khua a khan eng tik lai pon akal thei reng apan thei reng ti kha karon soinon le ani na sa theng ber khan chen kina arolin mai bun hinge kutang bun nen lam am mak ngai ma o Mo. Tre vi na dam du tu ni. pe se i tha to pi ni pi nge yem Ka hau avuni ka phi tham ti ring. i phi thalawang a min har to ko bang hin ko A tre thei lo. atang pon lam le chung lam ha A di pot dol sinang. Ngoro. Ai pot dol sinang. A pot du ve sim nim jong pot ve ro. do te po the han tung sin te A thara sa ma lang. A phi na zo. korban kholam se lo chang to de wange alo pa ngai alo no de lai on te kha an du de nga ti kha in rin chuan in nang ba ni thu thu ma te alang chiang de thei tu rin khai mo Ni sok la mai me dong. pa mak ve char bu ngop ti anat ti lo kutang bun vel te kha hal te lai nan na ma na te ti de bem